ni tin ISUA nen Ngaihtuah zong te chibai vek ule tukina chuan hun thalam Ngaihtuah ro ti kan ngaithla hodon ani Philippi bungkhat changa insiat tir ni atangin tun thlenga chanchin thashil na min tho pui china wangin pathian hena lom thu ka soyani Philippi le khathon hi polakhan Philippi khwa akau shandin te tana ziak ani a chu khwa chuan nu pakhat ludi anti ina chuan thleng thinin midang te nen pola chu lom takin andong song thin Philippi kau shante chuan pola chanchin thashil rongbol na atan chuan sumnen lam the chuakin anlo inseng to thin pola ngei po in Philippi bungkhat changa chuan pathian hena lom thu anma ni awangin alo soi hialani chuti rwal chuan pola kha Philippi khwa anwam saviau lo tlat dik tak chuan kaushan din har saber pakhat ani hialang chu khwa a polan kaushan adin don chuan anlo wa a shuishwalin anlo hlapa an musita diklo takin anmana tan ina an khung hialani lir nging na takpo atwar chuak hialani ti chuan an kho hau tu te chuan an khwa chwa san turin anti le zel boka chuti chung chuan ring tu te hnena pola chuan nangma ni ka Ngaihtuah apiang chewin pathian hnena lom thu ka soi thin ani alo ti dai mai chu huna chuan pola chu enge ati thil hriat rengatan du bik anei ti na ani polatan Philippi khwa chu hlimna hmun ani lo polatan Philippi khwa chu hlimna hmun ani lo chu huna chuan ti du da na le tuarna na satak apal tlanga ma se chu huna chuan a hlim om lo lam angai to du lawani ama tan le ama kal tlanga thil tha thleng te awang chuan lom thu asoi zok lawani mi tu emo isya jei to tak chu ngai nei mai a ol hle ti isya anga an fel lo na lai I hmulian hle anga an that na lam mu kanin an that lo na lam isyat sakhya lang inu na mi chen khat te chungchanga chuan iril runat na lam chu I thlir thinem an ma ni thiam lo chantir ngarin chu hun kal to thila wangin an ma ni ne na in lei chi na po chuan hlimna I lo nei theilo me khem I thil chin chha te kha I du thlan na ani iril runat na te kha hriat zui reng I du chuan chutiang chuan omro ma se I hlim thei ngai lawang pola khan Philippi khwa athil ton hlim om lo lam kha adu chuan a sheve reng theyang ma se a chian te awanga lom kha athlanga ama tan le ama kaltlanga pathian na tho hriat reng kha athlang ta zokani chutiang chi a iti chuan pathian chuan mi te ne na inin lei chin na chu I be se phak bakin mal asom nge yang vo in hian lalpa that na lo mufia thar le turin du sakna kahlana che lalpan malson chero se amen o lalpa min